kumsang ni som ni panga ni nu ber chibai ule pathian thu ingai tha ang sam number som sari pasari ka o in pathian chu ka awanga ka o in pathian ngei chu ka awanga ani chuan kalama beng alo chi ang kamang anni chuan lalpa ka zonga ka kothi zana po la thalovin ka phar renga kanun na hian thamwa na du lo pathian ka hre renga ka buai thin ka ngai to a ka tharau hi a chaw thin ka mit te hi ichel meng reng thina tong theilo khopin kamang ang thin ma sang ni te ka ngai to a man lai kum te chu zana ka ngai to neu newa ka don vela ke inzot thina ka tharau po in thahnem ngai takin a zonga lalpa chuan kum khwa in a thlau thadon em ni o engtika ma alom don to lo em ni o angil ni na chu abo hlen kum khwa don em ni o athutiam chu chuan zong zong thlengin abo don em ni o pathian chuan khongai a the ngil em ni o thin urin alai nat na te chu akhar ta em ni o tin chu chu ka chak lo na awang ani nima sela chungnung bera kut ding lam kum te kha ka hre renga nge lalpa thil ti thu te kha ka soyanga ma sanga ithil makti te kha ka hre renga nge i na tho zong zong kha ka ngai to bokanga ithil ti te po ka chhut ange ka ti a o pathian i kong chu mun thiang hlima oma kan pathian ang hi pathian ro pui tunge om nang chu thil makti thin tu pathian chu ini a mitin zinga te chuan i chak zia i sha tir thin i banin imi te i chan chhuaka zakopale josepha fa te chu o pathian tui te chuan an hmu cha tui te chuan an hmu cha an hlawa tui thuk tak te chu an khur boka chhum te khian tuian lei bua a van te khian o an chho a i thal te po a phezok zoka i khopui ri thom te chu thong leivira a oma kol phe te chuan ko khovel hi a en zok zoka lei hi khurin a ngeng dur dura i kong chu tui fin ra ta a oma i kal kong te chu tui zau taka a oma i hniak te po hmu thei ani lo mo sia le arona kotin imi te chu beram rual angin i hruai thina lalpan a thumal som ro se kumthar ni hnung ber kan hmana hian pathian hre rengila kumhlui ni hnung ber kan hmana hian pathian hre rengila kumthar po dam takin pathian in hruai thleng ro se amen